chutia thomring takan hriat ta ka chuan mi te chuan NTU mei khu khi Titanin min lo bei le ni chung lama tanga ron chuak ani tlat ti in an hlau thong hlom khop maya man mo takin Rainer chu mei khu chuada lampan chuan a in pot nga la Bertolt le eni te po chuan an zui ve nga la ama ang bokin Eren chu Titan hnunga tang chuan a ron chuak le a aron chuknu chuan Mikasa le Armin te chu an that le that lo chu aron zod wata Eren chuan apa chawi pek chu lo phurin kapa hian engemaw tak chu kalaka hian zepa nei ani Titan chakna thuru khi ka hriat chu nge ngai ti chuan apa chawi pek chu a en wanga a le lama ve thung chuan sipai ho chuan Eren te thian ho chu an lo chang thapa Eren te thian ho po chuan ngei dan thaber nia an hriat chu an soi ho nak naka Eren chuan Armin chu thuthluk na fing tak siam tur chuan atia Armin chuan phanasa hle in Eren chuan Armin ka hria chelom ama puwa kan nun na chan tu kha nangma inilom ni Hanes kha hril lo lang chuan khalai hmuna khan kan thinge yang atia Armin chuan khamini a Hanes avokau kha Eren in a hria chu makati hle ya Armin hi doi viau ma se kan soi to ang khan midang te a in thluak anei tha in rem aruat thiam em ani Eren le Mikasa te chuan Armin thuthluk na chu an lo ngai chang renga lelama chuan sipai ho te chuan laipui chu an lo lot thale sap tamai manro engma nei lo chuan Armin chu sipai ho ma a chuan awadinga Armin chuan Eren chu mihlomani lo zia le Titan power te chu an zir chuan an tangkai pui theidan tur te chu asoya a hlom lo tak zet ti chu fiawat tur chuan a lo ti ve ngal Armin chuan Eren in Titan tam tak a tha dan le headquarter an omlaya alo pui dan zong te chu asoya khamitum khan Eren hian min lo pui lo silang chuan kan thi de uvek nge yang chu tia midang ho po chuan dik chu ti hle in anin thla dul deuh sapa ma se an captain chuan a thu soi chu oi du chuang lovin a sipai ho te chu in ring tur chuan a ti le ngala Armin chuan salute te me chuan a soi thale a ma se chu po chuan omzia chu nei chuang lovin aban chu aphar chho lui le a Eren le Mikasa po chu in ral ring reng chuan an lo oma avei thadon che ti chuan akut chu mi pakhathian lo man chatin atok to e chu lo tia aban man tu chu lo langin Commander Pixie salo nia Commander Pixie chuan enta che salute ne te lam apek che khu enga tinge khatia thai tum tak mai ti in Armin thlawang chu alo ho wata ani hi Commander Pixis ni in Garrison Chief of the Official of the Southern Territory ni in Tross District hi ain kolna hnuaya omani Commander Pixis chuan eng ang chia tha moruam han na chu ineya ti in Armin chu azota Armin chuan Eren a Titan power mang hian Tross District bangkoto so lunglian tak mangin kandanga ti chuan Tross District a chuan Titan an ron lut thei to lowanga Titan omsa te po chu kan tha thei pha do na lom ti in angei dan chu asoya Commander Pixis chuan ani chu ti chuan iti thei tak takang mo ti in Eren chu zona azota Eren chuan ka hra chiang bik chia lo le kain control thengem theilo ngem ti chu tia changin soilok thei anei lo thu chu a hrila Commander Pixis chuan Eren a hna chuan ikuta hian nun na tam taka omnia ti in Titan le lu lo na abak zong chu an en pheya Eren chuan ka di theyang ka ti thei em ang eng tikong zong po in katumang atia Commander chuan ni e iti thei em ang ilaka hian rin na sang tak ka nei ania tia mi zong ma chuan an plan thar chu apuang ta a Eren chuan lungpui lian tak mang chuan gate chu akharanga sipai dang te chuan Eren chu an lo veng do ni Titan dang te chu an lo pot penganga Eren an lo attack tur laka chuan an veng him tlat don ani Eren te chuan lunglian tak omna chu pan mekin sipai ho chuan Titan te chu an lo ti buai ve mek bok a then chuan Titan te chu anin koi tir boka signal an pek rual chuan rang takin Eren le Mikasa po chuan om na lam chuan pat pa an thian ten Titan an ti buai la na then man ngei tumin an muang chang lo kher mai but the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand, and damn,
credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower. An tum angin lungom na chu an va thleng theya eren a in transform zo chuan Mikasa lam chu ron hoin aron hnek ta min chuan Mikasa chu hnek fu lo hloin Mikasa chu asir dewa chuan ava in soa eren chuan aron hnek chun zom le ngal Mikasa chu in saseng manin eren hmaya chuan ava tuma eren in control ta che keima Mikasa kani hi min hre them tia abiak na chuan omzia chu nei lo hle in red flare chu ka pin chu chuan an mission chu a hloting lo ani ti entir eren chuan a hmaya Mikasa chu nataka hnek tumin akut chu aron vei chawa ma se Mikasa chu lo son manin eren chuan a hmai chu hnek ta popa Titan te po chuan an thom chu hria in an mani lam chuan lo pana Mikasa chuan alo hnaya piang chu ada thangal mak zel Mikasa chuan Armin chu an lampana Titan tam tak an local thu chu hrilin rei tak a chel reng thei don lo thu chu a hrila ti dan tur chu ngai to vat turin a tia Armin chuan a chem chu phorin eren an hunga chuan a vit thata popa chu chuan erena aban tak tak zok chu zuk fuin aron au chuak ta tuar mai Armin chuan eren chu bengal molin eren po chuan mangphan roi chuan alo hreve boka eren a chu asuang to na khovela chuan chengin a chung te nen chuan dam takin an lo khos hawa Armin chuan tukvera tang chuan aron beve mol boka Armin biak na po chu hrengreng ma se a chung te ne na chu nuama ti em awang chuan engma chu tilawa khovel tak taka chuan Titan pathum te hian Annie, Connie le Jean te chu an lo ve meka Titan pakhat chuan Connie chu man tum chuan a ron bana Connie chu lo zuang son ve zatin Titan chu thobo sana tuma ma se a gear chu adu angin a mang fulo tlat vanai thak takin Jean chu lo thlengin Connie ei tum tu Titan chu a hruai peng ta deya Jean chuan anin hlatta mo ti chuan chu Titan chu thobo san mai a han tuma ma se a maneuver gear chu man thei ta tlat lo Connie le Annie po chuan Jean tlai chilai chu lo enin Connie chuan engwangin nge a maneuver gear khu man mai lo ni lo a maneuver gear a chiati chu me hril mi asu chu tia Jean chuan engwang ma in voin ni hian ka thilawang ti pa chuan in chunga chuan a luta in chunga tang chuan sipai pakhat ko nga maneuver gear chu awu hmuwa ma se chu ti rual ero chuan Titan po chu alo hnai ve to boxi Armin chuan eren chu lola bechar charin anthil hmu chak em thin tuipui te thaler te le ram ngomoi takte chu asoi chuak le a erenan chu thu han hrele chi chu ron ding zokin amang ram atang chuan a ron dak chuak ngal geta chuan Titan te chu lo lu bel zelin tha vek seng chu an ni bik lawa Jean ei tum tu Titan po chu let in chu vele chuan Jean chuan ruang pakhata maneuver gear chu lak tumin abei ngala aman molu tuk wange ni ala lok thei lo le ngal chu Titan chu lo let lein ma se midang chuan an lo pot peng thei hlawa chumi hlan chuan Jean chuan lo la ve thein Titan pakhat local chu a thlo khum zeta ma se athil lak po chu a gas tui chu lo tam lovin atla le ngal wata chu Titan chuan Jean ei tuma a nei lai chuan Connie chu ron langin chu Titan chu ron tau chora ama po chuan na ti deuh niang alu chu tuai ngala Titan chuan Jean chu aron boa ma se Jean chu lo thlokson man hlawin ma se a hmalama chuan Titan pakhat chuan alo zuan zui ve ngal zat bok Jean chuan a top na ni tur chu moti man to a hun taka eni chu lo langin Jean nun na chu ron chan saka chumi hnu chuan arang theiang berin wal lama chuan a in pot kai ta veka thom ri dup chi hria in leita chu ngor dat a enge lo thleng don ti chuan an lo chang thup mai Eren chu lunglian tak pu chuan a Titan form nen chuan aron khuphei vuta officer pakhat chuan Eren ron beitum tu Titan zong te chu that vek tur le Eren chu atum rama thleng hma lo chu veng him tlat tur chuan thu chhuat chu siam ngala Tross district hi an khar thei hlo ni chuan aom chuna te hi all sam takin sipai ho hian an that thei to don ani Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of
with everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with chuan eren chuan alung lian tak put chuan Tross district chu a khar ta mi a nun na enga moza chan ma se an tho ho na chu that em awang chuan an thil tup chuan ti hlo thing theita ni flare eng chu kap chuak ve ngalin chu thil chuan an mission chu an ti hlo tling ani ti en tir commander pixis le midang te po chuan ra le lama tang chuan an lo hu ve a an lom kher mai le lama chuan eran chu khuvut vut chuan gate bula chuan oma chu ti rual chuan titan te chuan an lo hnei deuh deuh zel armin chuan eran chu a thei to pin po chu lo tum me ka armin le eran chu an tla a an hnung loka chuan titan pahnih chu an ron langzui ve zat bok titan pakhat chuan akut lian zet chuan a ron bana ma se mit khap kar lawa chu titan te chu ruanga chuan an changzui ngal armin chuan mikasa tia au chu han tum zeta ma se mikasa chu abula chuan a ron thleng thave ngal asim bola tang chuan survey crops ani ti chu hriata a hmel a lo lang che chu titan killer machine tian lo soi livai ngei mei chu lo ni chutia ge dang khar thei ta ka chuan titan wall chunga le om ta chu lai pui chuan an kap clear zot zota